ram huai nula in mangai kum sang hachu ko som ni vel kha ani ang sailula kho in si dar ram lo atan an nei kum ani a kapa te chuan si dar ram hming an choi chan si rom lai bom chu an nei a si dar ruama hian in nei te in si om thu mai boka kapa chuan si atanga hlavak lo tlang te deuh mun rem tak mai chuan thlam asa a man lai chuan lo bukin arpui atiat ma lo chuan ram a hrisel lo an ti a ram an jiak ngam ngai lo ani nulak lo hunin nu chu an han la tran ta char maya rama ari angam to ang ti a chuan kapa chu lowa chuan ariak tran ta a nu pui ala zo don to a thano alo eng riai maya ro phing pi siau hi sur seng mai boka thlai dang ang bokin ei rong ka bol zo chu zan ria ka ei khama ka chu ei kham fel chu thlam tlai tlana chuan ka han thu wang maya ka mei chu allo hian alo khuve mop mai boka chutia thlam tlai tlana kho har tak maya ka thut wang lai chuan thlam chaklam atang chuan thom ri ni om tak hi ka hreta a kan ngai thla chianga thlam lam ron pan nge hian ka hreta a thlama chuan a ron lon chhota a ron kal zel a mi lo leng tur aniang tin lo leng lu dro ka lo ti a thlama chuan ngoi rin a thuta tlat maya khoi atang in nge i local ka ti a min chang ta hau lo mai boka ngoi rang chuan a thowa kal chuak tur chuan a thole ta maya ain thuam lan dan le apum ruwa chu nula dol kai tak nal tak mai ni hian ka hmu a atu khu alo wara ka chung ta fe an lo thlen chuan ka soi nge tha ang ka soi lo o ka ti a ken ngai tu awang maya ka soi talawa lo sul hon alo hun chuan ka chung ta chuan min ho san le ta a khu alo thim don chuan ka bang ve ta a e rong chu ka bol thuai a cho chu kan ei kham fel chuan thil dang reng ka ril ruwa chuan om thei lawa ni zana lo leng kha eng mi tak tu tak ni in lo leng le takang mo ti in ka ngai tu wang maya thlam tlai tlana chuan ka thu wangang maya thom ri hria tum khan beng ka chideu reng maya mei kha eng tok chawin ka lo tu enga thlam tlai tlana chuan ka thu le wang maya ka lo ril ruk ang nge chuan thlam lam ron pan thom di om tak hi kan hrele ta a kai ten chu a ron rap rile ta thap maya lo leng ro ka ti a thlam kong ka chuan a ron dak ta pheu maya a mel thajia chu soi hian a siak lo ti hian a hril phak lo ani a kal le mai kha ka lo awang in engma ka zot tu talawa inkom satli mai main kanin koma a ho vele tamaya atuk chu in rin ni ani awang in hon a tul si a ni dang ang chuan ka ho tur chu ka phur lo hle maya khanula kha mu le ka chak awang in seilok lova han ria tuan mai chu ka chung ten min lon lamang ti ka lau bok si a chak lo tak chung chuan ka ho ta a ka ril ruwa chuan a cham reng maya pathian ni alo rala tho tran ni alo thleng le ta a riak tura ka han in siam chu tuk dang ai chuan ka phur ril le maya lo lampan chuan kan nu tenen chuan kan liam ta dam maya chung tenen a fe kan nina in ni hi rei ka ti khop maya lo sul hon alo hun chuan ka chung te chuan min hon san le ta a tlai thim thet a chuan ka banga e rong chu ka bol le thuai a zan ria ka ei khama mei kha eng tok tewin ka to al hlia maya thlam tlai tlana chuan be sei nei thut tak mai hian ka thu le ta wang maya thlam kong ka lam hoi chuan takin dewa chuan thlam kong ka chuan alo dak le ta pheu maya lo leng ro ka ti a alo leng lu ta a nula le tlangwal in kom dan pa ngai hian kanin kom ta a chutianga zan thum lai alo le na kanin kom nu chuan min ngai zong hle hian ka hreta tlat maya kan lem tran ta a ani po chuan min lo ngai zon ve to awang chuan alo hnial bik hau lo maya tu an soi ve ta a ani le ka thu tiam hi izom don chuan ka tu che lom atia hetiang hian thu a soi ta a kan dan reng hi tu hne na ma isoi tur ani lo atia isoi chuan i hun top lama hreom takin i omang atita a ka chan thei tak lo
awang in ka ho san ta a atuk chu injin ni kha alo ni le to awang in ka ho le ta a ka ngai tu arang maya ka soyang nge soi lawang ti in ka ril ru chu ain khap thlureng maya soi lo chuan thotan tuk chu ka thleng le ta a ka ril ru khan ka lo veina se deuh ani ang tuk dang ai khan ka lo man mo ani ang chu ka chung te chuan tuk in chu zar tu om ang maya I man mo min tia ke chuan wawa ka thangkam in lang ka ngak lela lom ka ti tharok maya jing chau kan han ei kham chu ka chung tenan chuan kan han fe chuak le ta dam maya lo kan thlen chuan ka waw thangkam chu ka zu ena te hlei pahnih hi alo hreng tanga chung tenena fe kan ni na in ni hi rei ka ti ril ruviau maya lo sul hon alo hun chuan min ho san le ta a tlai dang ang bok khan ei rong chu ka bol thuai a zan ria chu ka ei kham fela tham tlai ta na chuan nga nei thut tak hian ka thu le ta veng maya zan dang ang khan alo kal le mai don emokati a are ta veng maya ka bei chu adong hle maya tham noya zute thom ti mai lo chu thom hriat tu reng om lova beidong tak chuan ka thuran maya rei fe kan thut nu chuan tham chaklama hian thom ni om tak ridat hian ka hria mei ka lo tual hlia maya tham kong ka chuan alo dak le ta pheu maya ka phuzok mai nge lo lu dro ka ti a alo lu ta a kan in kom tran le ta a thu min tiam ka chan lo kha chan hlan hi ka hak lel khop maya kan soi ngal rot maya manjana I thil mi tiam ka chan man tak lo kha ka soi lawang ka tiam nga me ka ti ta a tiam tlate ti in kan pahni ama chuan tu kho hriat lo chuan thu chu kan thlung ta a du lai tuak thar kan siam ta kan om dunin kan riak tlang ta a kan han in kom zel nu chuan chanchin te kan han in zot zela rammi nula alo ni reng maya chuta tang chuan a chang hian injin ni po hi holo hian ka ria tlon mai chang hi om ta fo mai ani fawang alo hnai ta a in lama hon alo hun don ta a tul na awang chuan ka ho ve ta a bu mor alo eng tran le ta a vate venga ria lu alo tul le ta a riak tur chuan kan tiam tran le ta a zuria lu zan chuan mu le hlan hi ka ngak hlel em maya zan ri ei kham chuan nga nei thut tak hian thlam tlai tlana hian ka thu le ta wang maya thlam kong ka lam chu ka en reng maya ka lo be se ang ngei chuan kong ka chuan alo dak le ta pheu maya kanin mu lo rei to bok awang in kanin mulim chu kan hlim dun kher maya zan tin mai hian alo langa hlim tak mai hian kan om dun thina bu chu kan seng zota a lo lam chu kalsan alo hun le tran ta a han in kop reng alo rem thei lova mi nu tak anga han in chon zel kha alo rem chang talo kham lo tak chung chuan in then alo tul ta ani kan thuin tiam ang khan hun ri fe chu engma tu hne na ama sei lo chuan kom ta a zan khat chu kan ina chuan thian tenen zu kan in ho ta a zu chu kan nam that deuh aniang ka uang ta hle maya ka soi du lo thin kha kan khosak dan zong te kha ka soin ka in tiam dan te chu ka soi ta leu maya ka thian te chuan an oi lovin ka chung te chuan I ho mai mai sei lo tur ani chu dot sei mai su an ti a kum a local zela ka pa chu a hrisel lo ta viau maya adam lo tong vai hian lung avaleng to ve khoya nge iom tak te hi ati thina enge mo chu mu inei ani hi kan ti thina adam lo chu a chaw viau maya min boral san mai don mo kan ti a ma se boral mai lo chuan that lampan si lo dam lampan thei chuang bok si lo chuan rei deuh mai chu a kai tareng maya rei fe ator nu chuan min boral san ta a boral hun chuan ka pa hian rammi hi alo kom tak ani don hi kan ti thin ani